hi tlai khwa ni a kan usia tan no pui nei tong turin kan kal don kan kal ani ni tlai kan kal chan ber chu ni la hi tlai kon lai takani a khu lai a khu an lal ro pui ni kwala ming choya hol an phua ni kwala hol ti ani ti chuanin tura hianin ni kwala lal ni kwala than en turin kan kal dona helai kong pe hen chho char mai tur ani ome ki lai khi kan u hria ta te in nei na tur biak in chuni hey ka thui hruai te pani ole tuna hianin chongtlai khuwa a kan om meka lal ro pui lal ni ko la longphun tlo turin kan kal chho meka kalkonga kalpa hianin enge masoin ti chho pa mai mai ang o ole chongtlai khuwa hi Mizoram khochaklam khozol district a om ani a kumsang ni sompali February ni somni pakhat atangkhan Mizo Historical Village tia Koutran ani a tuna hianin mihring cheng hi sang ni chuang hret an om ni a hriat ani a YMA hi kumsang kazakwa somli panga atanga din tran ni in tuna hian branch pahnih a anin thren meka chongtlai branch ti le phaiveng branch ti in an ding mek ani chongtlai branch lama hian member zasari somkwa an oma phaiveng branch lama hian member zathum som pahnih an om mek ani tichuanin kauhran lam seivele thungang o chongtlai a hian kauhran hrang panga an om meka isua kauhran tunma a EKK an ti thin kha ani a UPC Mizoram an oma Catholic Roman Catholic an om boka tichuan Salvation Army te le Presbyterian kauhran te an om meka tichuan Presbyterian hian in biak in pahnih a in thren hrangin pakhat chu chongtlai kauhran ti ani a pakhat chu phaiveng kauhran tia soi ani bok ani tichuan zirna lam ve thung zirna in hi school panga a om meka primary school hi pathum amin primary school 1 2 le 3 te ani a middle school pakhat le high school pakhat a oma chuan higher secondary school pakhat a om boka tichung baka chuan Presbyterian English medium pakhat a om boka ni chongtlai khuwa ti ming an phua chan hi chongtlai kung chongtlai par te poniang chu atam thin em awanga he mingpu hian chongtlai ti phua ani nge ani hoi ham han dom doi ro tu khai helai te hi chongtlai khuwa thukhi rok te ang ham so bia te ho bia te ye lungdar ko ni mai the ai lungdar ni phalo ai an ri svela ni hi shelo dun ve ang reng sia bia te ni kala shelo le zula sia phok pho wei me chan chin bon ron je dang kha chon in zanga khwa Melbourne wei me branch ni an om ti khai ni chekin ka sia ka chiara han kha te lu tok chu ni bib lo ni chu i har hok mai ang shortcut nghe cắt chia chuông lầu à shortcut khát huy ka hơi ham ha vật tọ lầu cái nghe một con lung tin là hạt vậy nè cái hi cái nghe lệ anh pasal thà để thàn về lên một nít đôn lệ ê
le hei lal ni kwa la lung phun chu kan thleng chhowa ro pui hle mai ti chuanin lal ni kwa la lung phun chung changa engemaw le ama chanchin tlem zawng kan hriat ang te hanan soi tho le don ani lal ni kwa la hi kum sang khachariat somthum pasari vela piang ni in then khata chuan a inziaka alung phuna ero sang khachariat somthum pakwa ti in a inziak thunga a khoi zawk hi nge dik chu chiang tak chuan ke chuan khari thei mai bik lova apa ming hi khozaliana ani a unaw panga anei ani ti chuan chong tlai ah hianin kum sang khachariat somriat pasari emaw kum sang khachariat somriat pariat boro vela khanin alal tran ni a hriat ani a lal ni kwa la hi lal fing le ro rel thiam tak ani a pasal thawai sin tak tak te po engemaw zat anei a lal ni kwa la hi poi ral laka mizo te chan him tu ani a ti chuanin mizoram hum halna konga nasa taka hma la tu ani bawk ani ti chuan lal ni kwa la hi kum sang khachariat somkwa pali September ni thuma khan alipur jela borala boral dan chung changa hianin soidan hrang hrang a awma soidan tam bera chuan kothalawa thi ni in an soi bawk ani ti chuanin he lungphun hi a san zawng hi fit somthum lai a sang ani a kumria chung te meu mai he lungphun a puitin theinan hian rim takin an thoka cheng engzat nge an sian ral chia chu chiang takin ka hремai bik lova na tam zo ka hi a khomi puitena na tlanga an siam ni a hriat ani bawk ani sao vera ulu tuk lai ziak te hi donated by pu ton loya song tlai khua phang me kani hi sang chi dia sang bera nom lo takla ba tang dum tang nuam khop mai lum lutuk lawa vat lutuk bok lawa ma se hankal thlan tlak chuanin lum ve viau tho mai chongtlai pastor quarter ani a so chongtlai veng lai biak in ani a hmun hma an nei nuamin rim hle mai hei rim tak ani hmun hma an nei rim tha hle mai naki na la thang zelin biak in a leng lo po ni se han zau le na tur hmun chu hei duh thu sam ani rim takani Christmas le Good Friday le kauran ni poimo ate biak in an leng lo ni po in hei thut na tur hmun hma rim nuam duai lu tu Christmas roi han the nan te ba nuam ton hle mai biak in hmun hma nei tha takzet ani he ti zang te hian han ti lang hi la nuam tak ani chuan so an kau hran sin tin ri hol ani a mo nei tu te in lang panin so thabe le don ani tuna chongtlaya roman kau hran biak in an tlo vele zuai chinila mun man nei rem thei hle mai engmon kau hran hing kha Saint Paulinas Church ani hi
ที่ห้อยปาร์ตเอา hey ni hơi part rồi tên là chia lắc lỡ luôn tao sự sập xe là ngày phải môi em á sao là cái nợ đơn thì here sunflower เดี๋ยวเราอย่างเช่นอันนี้ยัง hắn nuông về hui hăng ni hơi part tak anh hi môi khóc mấy thế là hi các kít hao anh đi sao là mà thì son cal xin tiền in biak in ami men ba reng sat vel nge om ve che u in ria em in biak in huna nuam hle mai hei thi tho nuam lu tuk tu na hianin chong tlai khomong khotop lampanga kan kala so rin lo tiu main school lo om lol maya school nge ni bi chiang chin te ang class 2 class 1 middle school vel ni don ka te ni lo ni hi man ba han nei nuam dup em vele ta chuan no pang in fian na pon nei tha hle mai chuanin an tum ram panin kal le don tu na hianin kan kal don tha thei puk kan piamoni kan the chiang pi lo ang reng lo ka hei chong tlai khomong top lama ama an pui thiam ho in bol pu te ho in thoi na ni in kan sia an song ri thapop pop mai hei mong to khop maya mu tak mo bei dongin kan hodon nge moni itu kuari kong zo ke moni so explorer bei dong ho helai hi ni thina khan kan kal to renga ni lo lam lama khu ta kan lo zuk chuka helam ding lama peng kha lo ni mai sia la to vak mang si lawa suk thangar ngara chau ngara chuk le char dan ni so explorer nó xăm vây thùm na thứ nè ta lon chầu lại đón đi xong rồi lại đón địch tỏ em bằng chứ mà ta sống hết giờ nè hết giờ nè hết giờ nè hết giờ nè puk lu tur ho khama mu don an mu vek don
Ivon tur khang het deuh ha lung mai te kha bon lo la mẹ em mày mông đi là wow còn thanh ngon Apa teh? Pui kang ai. đi rõ ít lăng nào không wow thì là ông lo wow cái này hơi ham hay thế này thế ra phục chưa giống nó sắp bốc à cần xong đây bác ạ Cái tên gì cẩn. còn cũng không thôi chuyên đạn tiên để đó để thả tối thoại tam pui hải em Mizo History Thiếu hải Bay em Cái tên này cẩn thận chứ mà. Oleh kan lom lu tu oh. Ông cái phim khốn đây mình chở. โอเลให้เทเรบุกสุปเทียนจาระตวงตะกินกันแทงเละเทตาอะเฮลายมุนหิมันลายะกันปีเละปูเตอันนินทอยนะชินมุนเละอันนินทอยนะบุงรัวมันรัวจิสังสังอันถูรูกชินนะมุนอันนี้อะอมิงะเทเรบุกตีอินอันวัวอันนี้ที่หากันนใส่หลังเวเละบอกอันนี้กันหล่อไหม